Ka in luah hrang Remsanga he thil hi a tak tak a ka tawn a ni a, amaherawhchu a khaw hming hi khua mual phoh theihna thil a nih vangin kan thup mai dawn nia. Chhiar tan nghal mawlh mawlh mai ang aw. Kum 20 22 kum a ni a. Rei tak chhung ka lo beih ve vat vat leh ka hna zawn kual ve ngat ngat pawh a hlawhtlinna ka hmu ve ta hlawl mai. Middle School-a zirtirtu hna thawk tura kohna appointment ka dawn ni zet chuan lawm avangin biangah mittui a luang lo thei lo. Ka appointment lehkha chu vawi eng zat nge ka chhiar chhuah tawh ni ka hre seng tawh hauh lo. Min lawmpui turin thenawm khawveng te an rawn hnai laih laih a. Kut hnathawk a eizawng liau liau ka nu leh pa te lawmna pawh a sang hle a ni. Tun ang dinhmuna ka din theih chhan hi ka nu leh pa te thawhrim vang liau liau a nih pawh ka chiang. An thawhrimna chhawk zangkhai chaka ka dilna pawh chhanin a awm ta. Tunah zawng sorkar zemzen fapa an nei ve dawn ta e. A tuk ni leng maia ka hna thar lawmna nei a, chhung leh khat te nen chaw ei khawm a ri mup mupin kan thalai hruaitute pawh an rawn kal kim hle a. Kei hi ka phak ang tawk a, KTP leh khawtlangah inhmang ve tlat mi ka ni. Khaw hran daih a awm tur ka nih vangin min ui dertu pawh an thahnem ve viau mai. Appointment letter ka hmuh atanga ka rilru a lo lang hmasa ber zing ami. Duhsang i nu, min awng hlai ni kan tih mai, pi lut i hmeichhe an che zet, mi hmuhsit tina em em maiin Remsang. Ka fanu hi i tan chuan a sang lutuk. Kan in lam hawi hian a zun pawh rawn zung tawh suh. Ka fanu pasal neih nia zawng i la rawn fatu ve dawn nia min tih khum sak sak tu. Amah pi lu ti ngei chu ka mitthla ah a awm tel lo thei lo. Ka hna hmuh thar pawh a hre ve tawh ngei ang a. A fanu chhuan em em tana min iai em em tu ngei khan tunah chuan makpa atan min awt ve tawh ngei ang le. Chutianga chhung leh khat thenrual tha te nena hun kan hman zawh a kan intih fel meuh chuan zan dar kua a pel fel der tawh. Inbual faia mut tuma ka inbuatsaih mek lai chuan ka phone chu rawn ri ral ralin ka phone kan en a number hlang chiah a lo ni. Ka phone chu pick up thuaiin Hello Remsanga a ni em aw? Hei i thawhna tur khua a an VCP ka nia engtikah nge rawn kal i tum tia zawhna hrang hrang te min rawn zawh kual hnu chuan keipawn a tuk tuk leh lama ka kal tur thu a chhang leh thuaiin in luah tur lam te min lo buaipui sak avanga lawmthu te ka sawi luam hnu chuan in mang tha zuiin keipawn mut lam ka awn zui ta thuai a. Mamawh lam tur a tam si. A tuk atanga phe buai nghal zar zarin ni te lah chu a liam chak duak duak hle leh nghal a. Ka thawhna tur lam atangin ka in luah tur pawh an tih fai vek tawh thu te an rawn sawi bawk nen kan ti nek nek a, kan kal tum ni kan chuang kai ta reng mai. Pick up hire in kan thawhna tur khaw lam hawiin kan liam ta nal nal a, thenrual tha te pawh min thlah turin an rawn liam ve nual mai. Ni tla van vuai a kan tlan ngar ngar hnu chuan kan tum ram pawh khaw thim dawn ruai a lut ve hlawlin Thingtlang khaw lian ve lo tak a nih vangin hmuaktu pawh kan nei tha ve laih laih khawp mai. In mal ding la hlui chhe lutuk lem lo. Ka luah tura an lo buatsaih sa ah chuan kan invawm lut ve nawk nawk a. Kan buai laih laih chhungin mut a lo hun chho a. Ka pa in tawngtaina te neiin a tuk lamah zawng inrem fel leh eng i lo khawih a, buai ni leng leh zakin kan thlen atanga ni thum nia school pawh ka kal ve ta. Chu mini phei chu ka nui ni leng zak a ni. Ka hlim ve em a ni. Inchampui reng theih ni ta lo chu. Ka pa te ho pawn khaw lam min pansan leh dial tawh a, ka in luah lian vak lem lo ah mahni in hun hman rak rak a lo ngai ta. Nupui neih te pawh ka chak ut ut mai nia mawle. Zan lamah ka thawhpui te ho pawh rawn chuang kai ve laih laih in kan thawhpui nu pakhat chuan Remsang, nangmah mai ni mu dawn nia, i hlau lo em ni? a rawn ti chu. Ka nuihpui hawk hawk mai. A chhan pawh ka chhang mumal ta loin ka hria. Hlauh tur awm hian ka hre thlawt lo bawk a ni. Mut a lo hun chho ve a, engtik lai mah a mutthilh lam hi harsatna nei ngai lem lo ka ni bawk a. Ka bekin lukham a dek fel leh chauh tih ah zan dang ang bawkin tui takin ka muhil leh nghal bawrh bawrh a. Chutia tui tak maia ka muthilh bawrh bawrh lai chuan min kai thotu awm ang mai hian chiang lutuk tak maiin ka meng hlawl mai a. Saisira mu ka nih avangin ka tukverh chu ka hmachhawn chiah a ni. Ka tukverh hi fit sawm vel zet a sang a ni nghe nghe a, tukverh awmna hi ka mutna atanga ka hmai zawn vel chiah a ni bawk. Ka thil hmuh chuan min ti ṭim uai uai mai. Tukverh darthlarang atang chuan chiang lutuk tak mai hian min en rengtu a lo awm tlat mai nia. Mipa a nih leh hmeichhia a nih erawh ka thlir thei chuang hauh lo. Hlauh lam ai mahin mak tihna in min deng a, rang lutuk tak maia inperh tho nghal zawkin ka chapal ka inthawlh a, tukverh lam ka hawi leh meuh chuan engmah reng reng hi hmuh tur a lo awm leh tawh hauh lo. Ka mit vai a ni lo a, ka hmuh sual lah a ni hek lo. Ka hmul thi te chu a ding deuh sung sung leh nghal. Ka lu bula ka hmeh en dah chu la in tukverh chu ka hawng nghal vat a. Ka theih tawk ka chiang a, ka hmeh en hmang a ka han en chian ngial pawhin engmah reng hmuh tur leh rinhlelh tur awm eih pawh a awm lo. Phun deuh nuah nuah chunga tukverh ah chuan zung zui tur turin ka sih det hmang chuan ka la en kual pup pup reng a. Chutih lai tak chuan choka lamah ka bung bel ho a rawn tla ri ta rum rum mai. Ka zung laklawh tih pawh ka ngaihtuah hman tawh lo. Tunge tih tuar pah a choka lama tlan phei nghalin zawhte dum put chhuak zawk ka han hmuh erawh ka thaw deuh huai huai thung. Mai mai chuan ti a bungbel te chu rem tha leh mawlh mawlhin mut leh mai tuma ka inher chu mut dawna ka chhuat nawh fai hliau maiah chuan mihring ke hniak a ni hai rual a ni lo ka hmu ta tlat mai. Ka ke hniak nen ka han teh vel a ka ke in a tia pha lo tlat lehnghal. U Khawma ke hniak kha a nih ngei dawn hi tia nul fai thuak thuakin ka ngaihzawng a tha famkim thlawt tawh lo a ni. Mipa ka nia lawm le tia intipau khauh luiin ka han mu ve leh mai bawk a. Miten thla hrang an sawi te chu ngaihtuah kual zut zutin ka inngaihtuah hlau ta deuh tlat bawk nen Duhsangi nu bawk ka ngaihtuah kai leh ta daih a. Chu erawh chuan min chhawk huai huai thung. Ka hriat loh karin ka lo muhil ve leh mai bawk. Chu zan chu engmah tawng zui tawh loin tui tak paih hian ka mu tlang ta thung a. Ka harh ve leh tukverh lam bawk chu han bel chiang leh nghalin mak zawng ka ti a ni. Tuk thuan te bawl sawk sawkin ka thawhpui te kiangah ka sawi ang nge sawi lo ang tih chu ka inngaihtuah tuk pum a ni ber mai e. Tlangval pumpa chutiang mai mai han sawi chhuah nghal ngawt chu pa lo ka ti bawk nen ngawiah ka tlak ta ringawt a. Tichuan chu mini chu hmang liam ve leh maiin Ka hlau chu ka ti hauh lo nang a, ka tukverh zawn erawh parda ka zar uluk viau mai. Chu zan ber kher lah chu thenrual rawn chuang kai an awm hauh lo leh nghal a. Zan a va rei duh dawn ve tia phun nang nang chunga naupang test paper en dik mawlh mawlhin dar sawm bawr vel bawk a ni awm e, khum ka kai zui ta then a. Ka hlau chu ka ti lo. Tukverh lam erawh ka melh ngun deuh ngang mai. Mut harsat lo chi tih takah mut chhuakin min rawn zem chiai chiai a. Ka mut dawna ka off thlap. Sitting room lama light chu ka muhil tep tawh tihah chuan a rawn in on ri ta khap mai le. Ka va han meng fiah teh reng em. Ka off ngei tih lah ka chiang nasa mai si. Rang lutuka thu chhuak nghal zawkin Sitting room lamah ka thlawk phei hi a ni deuh ber a, han hmuh leh thawm han hriat zui tur erawh engmah a awm hauh lo. Kawngka leh tukverh vel te ka han check ngial pawhin a inkalh tha vek si. Lu thing mat mat chunga bedroom lam pan lehin ka han hmu leh ren rawn a, thu chhuak hlawlin. Ring leng lawng hian, Tunge i nih? Enge i duh? ka han ti mawl tawp a. Chhanna erawh a awm lo chiang khawp. Kan thianpa in tiang hlauh deuh neih hi chuan ring deuhin Mikado han ti vak ila, kan zia hawk thei a tih chu hre chhuakin nui deuh put put chung hian Mikado tiin vawi thum kan au deuh that that a. Lawm loin val phan chang ka khi vur vur mai. Tha taka mu ve leh maiin thil danglam em em awm ta lo chu ka muhil zui ve leh mai bawk a. Zinga ka han harh hlawl chu a mak a ni, mak tak a ni. Ka rizai ka sin lai nge mai chu ka lo sin tawh lo a ni satliah lo. Ka khum mawngah inthlep fel thanin a lo awm daih mai nia. Chutiang ang zela awm ti nuam lo tawk ka tawn zauh zauh hnu chuan keimah nge mai pawn ngaiah ka nei tan tawh. A zan sawmna chiah chu chu inah chuan ka rihna a ni ta. Tui taka ka muhil lai chu ka beng bulah nge mai hian mipa rawl thum chher chhur hian chhuak rawh, chhuak rawh min rawn ti ni mai hian ka hria. Men pawh meng chiang mang lo hian ka han vai thuai mai a, vai fuh chu ka nei nge in ka inhria ni. Ka han meng nghal kawk erawh inchhung chu a lo thim vek a, ka hmeh en ka han ban a, a lo awm hauh lo, mak tak a ni. Hlauhna na mek lo hian min rawn tuam ta hlup hlup mai. Ka inchhung chu tlan hel pawp pawp tu awm ang mai hian a rik hian a ri kual dawt dawt mai a. Tlai lama nu pakhatin he inah hian tu mah an awm rei ngai hleinem. Zan sawm ai rei tu mah an la awm ngai lo a tih te chu ka bengah a rawn ri nawn awn awn mai a ni. Thawh chhuah mai ka han tum chu ka tho chhuak thei ta aw zawng lo. Ka ke rekah ngei mai hian a ni. Kut vawt thler thlur hian min rawn man ta chaih mai a. Tal chhuah tum chu sawi loh, au chhuah ka tum ngial pawhin ka au chhuak thei tlat si lo. Ka dul zawnah hian nghet tak maia min rawn thut betin min rawn rek ta chaih mai. Ka ban te chu a vai hian ka vai chhuak thei reng reng lo lehnghal. Ka thaw te chu a tawp mai dawn hian ka hria. Hlauhna na men loin min tuam mup mup a. Thil uih rim chhe em em mai hian min bawm a. He in hi chhuahsan nghal rawh. Ka in a nih hi tia min vona ri chu ka bengah chuan a chiang kek kawk khawp mai. Ka ngaihtuahna ah kan thian ho a kan awm khawm laia ka thih der thin te kha hre chhuak thut in thawk leh khat ah ka zawi ta thut mai a. Ka chet dan teh thut chuan min delh tu chu a ti buai ve nge ni dawn ni. Ka hrawk a rehna pawh a thlah ve hlauh mai. Chu ve leh tang thut in au tuarh chung hian ka han thu chhuak a. Ka hlauhna te lak bo awm thut in Ka kut pahnih chu ka vai chhuak buan buan a, Tunge i nih? Tunge i nih? Rawn inlan ta che ti a, boruak te chu vai buan buanin hah hne paka invai hnu chuan current te chu a lo eng vek tawh lo ni. Ka chau lutuk chu khumah chuan mu ngawi hle hle in chutia eng eng emaw ngaihtuah ka mut hle hle lai chuan thawk leh khatah ka ke rekah bawk chuan a hmaa min mantu nge mai khan a rawn man leh ta chaih mai. Min rawn mantu hmuh tuma khum mawng lam ka hawi rual chiah chuan ka ke rek a, min mantu nge mai chuan hneh zet mai hian min phih ta lawp mai a nih chu. Ka khum mawng lam bang chu deng rit dawtin ka han thawh chhuah leh meuh chuan hmuh zui tur reng reng a lo awm tawh lo. Chutah hmanhmawh taka sitting room lamah chuan tlan chhuak nghalin ka han in en chiang chu Ka taksa hmun hrang hrangah chuan thisen a lo kai nasa mai. Ka mipa zia tak tak erawh kaihthawhin a awm ta tlat. Thin ur taka tei thuak thuakin rawn inlan ta che. Huai i ni emaw mihring pawh ni la ka hlau lo che. Pathian ringtu ka nih hi tiin ka au tuar tuar a. Mak tih ruk ka neih thin erawh ka in luh atanga hla vak lo a in neitu ten ka thawm an hre ngai miah lo chu ni. Thin ur tawp a bedroom lamah te chuan lut leh in chutia bedroom atanga ka chhuak leh kawngka ka han khar ri thuai chu. Ka banga thu inziak chuan min ti ding chiang kher mai. Chhuak rawh tih lianpui mai hian a lo inziak ku mai a. Ngawi renga pan hnai phei ve pawk pawkin meihawl ka la ve lawk a, a teuh lo tih zawng mai hian ka han ziak ve mawp mai a. Rawn inlan ta che tiin ka chempui kawl ve chu ka hum zui rauh rauh bawk. Ka nghak che ania tiin chhuat laiah chuan ka ding to mai. Thlan leh thisenin min bual hnuang tawh a, hlauh lam reng reng a lang tawh lo. Chutia chhuat laia chempui nena ka din khawh to lai chuan ka in bang chu hmawla thai rik ang mai hian a ri kual ta pawp pawp mai le. Ka tukverh te chu engmah hmuh tur awm si lo hian a rawn inbeng ri dawt dawt mai lehnghal. Thli a thaw ti dawn ila, thli thaw reng reng inchhungah a rawn lut bawk si lo. Chutah zet zawng mipa thinrimna tak tak kaihthawin a awm ta. Chutia ka in bang thai kual pawp pawp a awm leh ka tukverh inbeng ri dawt dawt thawm a reh zawh hnu lawk zing lam dar hnih bawr vel a niin ka hria. In hnuai lamah chuan rum thawm a rawn awm leh ta. Mai mai chuan ti a kawngka hawng rawkin in hnuai lamah ka tlan thla pawp a. Chutia in hnuai ka thleng thla fel awrh tihah chuan ka tukhum chu a hik chuai mai hian ka hria. A bak chu engmah ka hre zawm ta lo. Ka harh chhuah leh meuh chuan kan khaw lama damdawi inah ka lo mu reng tawh. Ka chhung leh khat te pawh an lo awm kim vek leh nghal. Ka mumang a ni hial lin ka hria a, mahse ka mumang erawh a ni hauh si lo. Damdawi inah ni thum awmin ka nu leh pa phei chuan ka thil tawn ka hrilh hnu chuan kal tawh lo mai rawh min han ti nang a. Kut min thlaktu chuan ka luhlulna a kai chhuak tlat tawh. Sumo in ka thawhna khaw lam bawk chu ka pan leh nghal a. Ka in luahna ka han thleng chu enge lo thleng ta ni? Ka in luah chu an lo thiat vek tawh a, ka bungrua te pawh in dangah an lo suan lut vek tawh. Ka hawi hai teh asin. Ka lungawi thei loh chuan ka in luah hlui awmnaah chuan zan thum ngawt mai. Hmeh en leh chempui nen ka thu zak zak a, engmah reng tawn leh hriat ka nei ta lo. A hnua an sawi leh dan chuan ka in luah chu in hrang tia an lo sawi a lo ni a. A hma daih tawhin chu inah chuan tlangval pakhat a lo in awk hlum tawh a, chumi hnu chuan a thawm leh eng ilo vel an hre zui thin a ni awm e. Tumah luah ngam reng reng an lo awm lo a, tun hnua ka ngaihtuah leh hian in luah man an ti tlawm lutuk te kha a mak ka ti leh hnuhnawhin kha thlahrang kha khawiah nge a kal bo tak ang tiin ka ngaihtuah fo thin a, tawn nawn leh erawh ka chak hauh lo tiin Remsanga chuan a chanchin hlui min hrilh mawlh mawlh a. Umm, khati zawng kha Remsanga thil tawn mumal lo zetin kan han tarlang ve ni e.